clear tu te chibai vek ule tuntuma chuan zaklina ti movie munom em mai kan clear hole dona high school zirlai thian dun pahnihte an literature zirtirnu zunah an waidun chungchang ani ber mai thianin kom ngai pahnihte robot ale yesi kata hian mathematics an thiam lo dun hle maya an maths teacher strict tak mai chuan an ni pani hi hetiang an ni reng chuan an zirlai an pass thei ngai don lo ani atia an ni thian dun pani la an literature teacher zaklina izuna an wai dun na se emai boxi kotlera chuan an zirtirnu tei hoi chu muin an zirtirnu chunga rilru an pekna sat em awangin hot dogs eitur an cha po chu an theingil pha hial a an zirtirnu chu an achil ani ber mai zaklinai chu pula chuan tuicheng turin akala thian dun panhite chuan ani chu thli thlai zelin akalna pia nga chuan an zui ani deuh top mai pula an zirtirnu zuang thlatur chu mitlalek lek hian an lo thlir duna an zirtirnu tuicheng chu aom bor chu alang ta zeu maya chu an hmu chuan thian dun te chu an mut afu veng mai ani thian dun te chuan zaklinai chu ain lama te chuan an zui ruta zela literature teacher hmeltha tak chu apasal chuan angai saklo hle ani ti an hmuwa an zirtirnu thomnoin phelai chu yasika chuan athlak sak atuma mase robat chuan arem tilava atu literature class a chuan robot chu antesa ati thata wangin zaklina chuan afak vel luama zaklina chuan student zong te chu class lak zwa robot film siam le edit chu en ho arota ma seven doi thlak takin robot film siam hi a classmate chuan an ngai lu lo hle maya an nu izat em maya an teacher zaklina ichin robot film siam hi a support ani thian dun te chu an mun ngai nat ber all bridge anti muna chuan kalin robot chuan zaklina in angai nat tur nia arinangin a short film chu ahan edit vela atuk zinga chuan robot le yasi kate chu an zirtirnu zaklina tenen chuan an film lama ma an son theinan extra session an naya zaklina chuan thuronte apea hemitum hian thian dun panhite hian an zirlai puitan hena an zirtirnu chu adam lo awangin class aron la thei don lo ani ti in an buma masena kina chuan zaklina churon langin zirlai dang tu ma an lo om lo ti amu chuan mak ati hlea mase zirlai panhite chau zirtir chu apoi ti ta chuang lova robot le yasi kate chu an zirtirnu thil soya chuan an real ru an pelo dun le maya zirlai panhite chuan an sung to namang chuan an zirtirnu chu thomno halawangin an han omtir vela zirtirnu chu pon lama boruak thiang hlim dong tura chuakin thian dun panhite po an kel telve boka robot le an zirtirnu chu in po ti hriat tak hian an ti thi dun vela yasi kairo ngai saklo lo takin an sira chuan alo dingoi ve renga alungoi mel chia lo ani robot hian a film siam lai atan an zirtirnu hena chuan athlak sak arem ti lo te azota an zirtirnu chu ahanin ngai tua alo rem ti ve mai boka ti chuan robot chuan shooting chu luibul vela ni se tin zaklinai chu tuichen a thiam lo te azota zaklinai chuan tuichen a thiam lo chu an hriat vekto thu soin a chan chu zaklinai hian thian dun te hi pula khan alo hmu ve reng wang ani atuka chuan robot le zaklinai te chu yesika hriat lovin luya chuan an kalta mase an thian pa chuan an ni pani chu alo zui ru ve reng hi alo nia alung oi lo nge in arinom nakina chuan robot chuan zaklinai thla chu alak saktan ta zaklinai chuan nuam atiru melhle ani in lama chuan robot chuan an zirtirnu chelo tak mai thalak chu athlir ning theilova chutiang ani mek lai chuan robot anu chuan afapa ruma omek nena chuan azirlai atan rilru apek tlem baka thil danga aril ru apek telawang chuan aron hawa an maths teacher la in anu chunga complain anei fo me boxi nie robot hian zaklinai ti lo chu thil dang angai tua hlei thei thlot si lawatin ani
zana chuan robot chuan Zirlai ai thon tur bia thu thlum tak mai le ka thon chu aziak ta ma se tu thon nge ani ti hriat theilo turin robot chuan a hming aziak lang lova mei chho mailbox a chuan a thlak ta zinga lo ni a Zirlai chu school aron kal tlai le a robot le ka thon thlum tak mai chu a chiar ani nge yang le chu le ka thon ziak tu zia dan chu robot ko ziak ani ti a hrethiam ngal vek boka school ban huwa chuan yesi ka chuan robot chu a bike manga an ina va in thlatir turin angena ma se thian pa robot chuan lam lo siamin thil dang ti tur anai awanga a man lo thu a lo soya robot chuan Zirlai alo nga awang hi alo ni reng maya Zirlai hi an in lama thla ho atum nge a an zirtirnu po chuan alo rem ti ve mai boka ma se in lama hotelo chuan an pani chuan kongdang an zota zoka kholum lutuk wang po ni chuang lovin in chi adai turin luilam an pan ta zoka robot chuan Zirlai hena chuan khale khathon kha ama ji ani thu asila Zirlai chuan nuiver versungin tu kut nunge ani ti asia thu alo soive boka an pani chuan tuya chuan reiwak lo chu an han in chi adai vela ti chuan thomno po in bel manglovin anom dun ta nakin dawa chuan Zirlai chuan robot chu fop ta ni engemaw zat nuwa chuan Zirlai te chu short film festival mang turin kar khat chung jing chuak turin anin po chamek loma robot le yesi kate po an tel ve a he an hun man tura hian an match teacher chau ni lovin Zirlai po in kal ve ngei atum taboka festival an vanai na hmuna chuan robot chuan pangpar chikhat chu kengin Zirlai cabin ni a hriat chuan akal ta mase chu kabina chuan an match teacher chau chu amuta a an match teacher chuan robot chu rang taka kalson tu le cabin ni lo zoka akal ani arin thu alo shila robot hian Zirlai biak fal na hun anei hleithei tami alo maya achan chu Zirlai hi zirtir tu dang le zilai dang tenen anom ho deuh chot wang ani zanlama chuan festival akal tamzok chu cholha damin robot ero chuan mi hriat lovin Zirlai omna kotei sa chuan avakala an match teacher mutura akal hun anga chu nu chuan kongka chu vakikin Zirlai chuan in chunga chuan alu tira mase match teacher chu anti harpalang ti an lau hlea an pani chuan pon lama ruasu hnuaia chuan tei chuakin in dang pakata chuan an teilu ta an thian pa yesi ka chuan an ni pani chu alo thli thlai ru chun zom zel hi alo ni a an zirtirnu in robot chau athlang chu a thi khle ani robot le Zirlai te chu in chunga chuan in kal khumin ti chuan an zirtirnu chuan a Zirlai no pang du tu samjong zong chu ati hlotlin sakta ani robot le Zirlai te chuan in mudun na hun an nei the da zeu zewa mase in lama an ho chu alo hun ta thua ya robot hi an zirtirnu hmeltha tak mai zunah chuan a uai tang nget ta hle maya athli thlai zui renga an zirtirnu pasal ni om ang mai hian ama chu suang tuana chuan han cheng vela tu khat chu robotan school la thlen chuan literature te sa a pass na chan a hriat thu an classmate pakhat chuan on hrilin aron nui soa robot chuan thilom zia a hrethiam lo lea mase an school bang vela chuan an zirtirnu Zirlai ne na anom dun lai thalak chu alo in tar ter tur mai hi alo nia Zirlai chu principal chuan thinrim ti hriat tak hian lo zilin Zirlai chu atap deuh par maya robot chuan a thian pa thil ti ngei ani ringin lungoi lo ti hriat tak hian a thian pa chu avapan naya mase thian pa chuan tu point heng te chu an ti theyang chu ti in alo chang leta robot chu thinrim takin school pon lama chuan akal chuak ta robot chuan Zirlai chu biak ngei tumin alo ngaka mase an zirtirnu chu robot chuan a thinrim turu buru kher mai robot chu tongkam moi lo taka lo tong khumin a thluak mangve to turle a Zirlai ril rupe to turin alo tia ti chuan Zirlai chuan school chu a chua san ta robot chu alungai hlemaya ngai tuana mu malpo puthei lovin ti chuan all bridge lampanin akal ta robot chu khang thil thleng awang khan a bike mang chuan leilo na tang chuan tlan thlak atuma
atla hlate ule maya mase thian pa yesi ka chuan ron chan chuak man ani robara chuan a thian pa hena chuan zaklina in moilo taka tong khum thule a zirlaya ril ru petura ati thu te chu a hril vea yesi ka chuan a thian pa robara chu nuivur vur chunga changle tin experience anei that to bik thule a zirlaya tanlak angai na laite a hriat to thu te a soya thian dun te chuan fiam thu soi chun zamin anin ngaidam tona in lampanin an hodun ta ani